I nghilh zawk ang, Chapter 4, Ziaktu a hmangaih violet khiangte. Naom, i u kha ko teh, ka tawng a hre lo em ni? Ka ti vin that a, Naomi chu a inher a, ka lo ngaichang reng a, William-a pawh a hawi let leh ringawt thin. Rei dawn ka nghah hnu chuan ka dawh theihna in a tlin ta lo. Hmanhmawh deuhin inchhung lam ka pan a, inhnuai lama ka nu thawm chu ka hre thuak a, Zaia play vangin ka au thawm kha a hre lo a ni ngei ang. Step ah chuan ka pen chho hlawk hlawk a, hah nen, thinrim nen ka sa pup pup thei mai. Inchung zawl ka han thleng chu ka pen tawp chat a, an ni pawh an phu ve zuk. Sintex bulah chuan an unau in an lo ding a, min lo en ran. William a tawlh hnung hrut hrut ka hmuh chuan ka thaw hawk a, chutah Sangsangi te chuan, Hlau suh William, engtin mah ti lo ang che, a lo ti pek a, a tawng duh dan kher chu ka helh tawk a tling. Ni e, a nau chu engtin mah ka ti dawn lo, a sawi dik. Amah zawk hi engtin emaw ka ti dawn khawp. A nu angin min ngai lo eng ang mah sela, a pa nupui ka ni ve tlat, mi zah lo viau tur a ni lo. Ka pan hnai a, a hma a ka va din rual chuan a chemkawm ken lai chu a hum ran mai a, kut thawh mai duh tur hmel a pu te chu ka duh hauh lo. A kut atang chuan chemkawm chu ka phih thla nghal sawk a, ka kut lehlamin a darah ka hmer chawt bawk a, ka hmer na deuh mai thei. A ni pawh a then sawk mai. I awm dan hi ka duh lo tawp mai, naupang tiin ka en liam hram hram che a, kut thawh zawnga i che hi chu ka en liam dawn hlek lo che a nia, put kha i rawn thlak lui tiraw, ka lu ah rawn thlak i tum em ni? Ka ti khar khar a, ka tawng chu a sehchilhin ka khur deuh lek lek. Naom, Api chu ko rawh, tih leh a nau chu nama rual a, Naomi tlan nghal mai tum chu ka pawt let rang khawp mai. An unau chuan ka chelh bet ran tawh a, ka lawm lo telh telh. Tih ngaihna avang si, kut thlak em chu ka duh si lo. Khatiang kha i ti leh dawn em Rinsang, insawi thiam pawi tum loh danah hian i ti lui chiang a ni, han sawi teh. Ka sawi nghal nawk a. A na, min thlah rawh, a lo ti teuh hlar a, ka hmerna tawh khawp mai. Ka pheikhawk a perek lo ti burtu kha i ni bawk tiraw? Min tihna thi i lo tum reng a ni maw? Ngeng ngalh hian min melh a, hlau hmel eih pawh a hmelah chuan hmuh tur a awm lo. Tawng rawh, min thah pawi pawi sa lo a ang riau, i mit meng te chu i kaw chhungah hian ramhuai a awm em maw ni zawk le? Naupang khawsak phung tur a ni lo reng reng. Min la chhan loh fo avang chuan i sawi dawn ange min chhang vat rawh ka ti vin leh tuar a, chutah Min thlah rawh misual nu tih leh ka ban rawn chum a rual a, ka chelhna atang chuan a tal pit zui a, tlanchhiat a tum emaw ka tih laiin leia ka chemkawm paih kha a chhar a, min tin ur ur a nih chu rapthlak ka ti ngang mai. I chem kha dah rawh, au ring tak ka ni. Ka sat chiah a ni mai, min tih dan hi a pa ka hrilh vek dawn, a ti a, min la melh rum khar khar. Engvanga min haw tlat nge maw i nih reuh le? Ka tih duh dah awm che ka hre bawk si lo, i mak mang e, ka ti teh thlawt a, ka hre thiam lo tak zet. Naomi kha thlah nghal rawh, a nih loh chuan ka sat dawn che. Min rawn tin uai uai a, thih tha a ṭan tum awm hrimin a che chu a mak. Naupang mai mai tih chi ni pawhin ka hre tawh lo. Naom, i pa emaw i pi chu ko rawh, ka ti hul hak a, tih ngaihna ka hre lo. Rinsangi awm dan hi rawn hmu sela, an nin zilh zawk sela a tha ang. Naomi chuan a nau banah a kai sawk sawk a, hmanhmawh deuhin inhnuai lama panpui a, Rinsangi erawh a la ter at reng. Kan nu pawh i ni lo, i thu thuin min awm tir suh, a ti leh reuh a. I va han nasa tak e aw, tih bak sawi tur ka hre lo, ka en tlawk tlawk ringawt. Ramhuai pai min tih te kha ka hrilh vek ang, a la ti zui a, ka beng nek zawk dawn em maw ni? Chutih lai chuan inhnuai lamah thawm a awm a, Naomi chuan a pi a au lang lang a, kawt zawl lamah mipa tawng thawm a awm bawk. Hmanhmawh deuhin railing lam chu ka pan a, ka zuk hawi thlak chuan tui pipe siam ho kha an lo let a, a la na chu ko in lo chho teh ka ti a, eng thil emaw a rawn sawi chu ka bengkhawn lem lo. Hmanhmawh rawh ka ti leh a, ka kalsawn zui a. Rinsangi lama ka let leh chu ka tum loh dan deuhin a lo awm pek a, min ti hamhaih ang reng. A chemkawm a paih a, a kut lehlama a dar chulin a men chiau a, a insut faih faih nia, eng nge a hriat? Em em che hian ka ti tlawk tlawk, a mitah chuan mittui a tling pam a, hnuai lam bih zuiin min melh duh tawh eih lo. In unau chungah hian rilru chhia ka pu ngai lo asin, i awmdan tha lo te pawh inchhirna i nei a, i sim dawn a nih phawt chuan ka ngaidam thei che a, chutiang ni loa suahsual i chhuah a nih erawh chuan ka dawh mai mai dawn lo tih hre thung la, Phakhar chhuah hlek suh ang che. Ka tawng mawlh mawlh lai chuan step a lo pen chho thawm ka hria a, step lam chu ka melh vat a. Rei vak lo ah ka nu Ngengpui leh Naomi an lo lang a, ka nu chu a rawn hawi phawk hle bawk. Eng thil nge a? a rawn tih rual chuan Rinsangi chu a lo insut hlawp hlawp a, a tih dan mai mai chu thin a ti rim leh hlur tawh. Enga ti nge Sangsang? ti a a pi lo kal pheiin a zawh chuan a dar a dawm vang vang a, kei chu min hlauh hmel deuh hian min lo melh a, a han sawi ngam lo der vel em maw ni? Ruati, eng thil nge in tih a? Ka nuna tih chu ka chhan leh hmain thawm dang a lo awm a, step lam kan hawi thap a, Alana te pafa an lo lang ve hlawl bawk. Inchungah in lo awm thap a ni maw? a lo ti a, ka hmel a hmuh chian rual chuan hamhaih hmel a pu chawp chilh a, Inhau in va ang ve, a ti zui zat. Ka hre bik lo hei, ka lo zawt mek a, ka nuna tih leh lai chuan Sangsangi chu a lo insut leh faih a. Rinsangi chu enga ti nge? tih pah a a pa lo kal phei chu tap pur chungin a lo en a, Ka hau a nih kha, ka lo ti mawl tawp. Enga ti nge ṭah a, nula i nih tawh kha? Ka pasal chuan ti lehin ka lam a lo hawi zui a, sawi fiah turin min duh, a mitmengah a lang reng mai. Sangsangi awm dan hi a dik miah lo a nia, mi a ngai thei lo tlat, a mi tih dan te hi naupang tih a mawi lo leh awm lo lutuk a ni. Tiin inhnuaia ka kal laia pot a lo vawm thlak dan te chu ka sawi zung zung a, ka rilru a na ve deuh aniang ka tawt ru ṭun a, Sangsangi inhru mawlh mawlh chu ka va melh leh ṭhin. Chutiang chuan i ti em ni? Ka nun a tih chuan Sangsangi chuan lu a thing rang nasa mai. Sawi chiang rawh, a pa chuan a lo ti chang bul a, chutah ka lam lo hawi leh zetin railing awmna lam chu a kawk a. Sawtah sawn dah kan tum a, a tla palh a ti mauh mai a, ka lo ner nak. I tih palh a nih loh tawp kha, ka rawn chhoh pawhin chemkawmin min tin ur ur a ni lawm ni? Ti a ka lo chhang chu min han melh rum leh tawh khawp a. I duh leh midang pawh kha zawt ve ta che, min rawn puh nghal ringawt a nih kha, Naomi te pawn an hmu ve vek, a ti teuh hlar a. Vin suh, tiin a pan a lo khap vat. A pi lam huiin a men pur a. A lo chho a, ka darah na deuh deuhin min hmer a, min hau nghal ringawt a nih kha, a tap zui chu a ni leh der. Naawm, sawi ve ta che, tiin a nau chu a la vin zui a, a ṭah ṭawng zuah zuah te chu ka ngei ru khawp mai. Alana chuan Naomi chu a va melh a, Naomi lah pek chuan a ti tla palh a, a lo ti zawi sep a, ka ngaihdan a ni vak lo. I tih palh a nih chuan engvanga ka kauh che khan lo kal duh lo ngei ni? I tih palh a nih thu pawi sawi miah loh kha i awm dan in zir sela chuan Alana min en dan vang chuan ka tawp dat a. Thil thlen dan i hmu ve lo mai mai a ni, chemkawm nen min lo nghak ran a nih zawk kha a tih palh ni se a lo insawi fiah thei reng alawm tiin dar ka kan ak a. Min sah pawh a hreh reng reng lo ang ka ti leh kher. In hahthlak em mai, nu fai nih hi hre ta che u, midangin an lo hre ve reu reu ange, ka nun a lo tih vang chuan ka sawi zawm duh tawh lo. Ka pasal chuan min ring lo hmel a pu lo a, a fanu lam hawiin dawt i sawim a ti leh ngat a, pakhat chuan dawt ka sawi lo, Naomi pawn a sawi vek kha, amah khan ramhuai i pai te min tia, min au khum vak vak. A ti zawt zawt a, a ṭah belh zia chu aw, nichin lawkah a huaisar tehlul nen mize pahnih a nei a nih te ka ring. I dar chu a na viau em, nula i nih tawh kha, ho te te ah ṭah tur a ni hleinem, a pi in a tih leh chuan Sangsangi chuan a dar a dawm vat a. Chutin ka hmer na viau lo, a lo awm dan in a zir lo em alawm, ka lo ti ve chu ka nu chuan min melh rum hrak mai. Alanan a nu awm dan a hmuh rual chuan Khua a tlai dawn chhuk ang u, tiin min rawn mit mai a, ka engtih tha mah a tho tawh lo. Ngawi rengin step lam ka pan a, ka kal liam dawn a, Alanan Sangsangi a beri chu ka hre pha. Puitling hmaah aw Kevin hmang tawh lo ang che, dawt i sawi tih ka hria a nih chuan a pawi viau ang, a tih chu chhanna a awm lo. Inhnuai ka thlen hnu rei vak lo ah an lo chhuk a, motor ah kan lut nghal sap sap a, kei a hma ah ka thu a, an pi tu chuan tawt deuh in a hnung ah an thu a, tumah kan tawng tawh lo. Alanan min biak pawh chuan a rul tawk chauh in ka chhang a, ka nu ngawi reng chuan awm a ti nuam lo tak zet. In kan thleng chu kan nupa in pindan ah kan lut tlang a, I thin ur viau em ni a? ti a min zawh chuan tlang taka sawipui a tha in ka hria. Inbual tuma a inthlak chu lo thu phawt teh sawi tur a tam tiin khum lamah ka ko phei a, a lo thu ve mai bawk. Sangsangi awm dan hi a dik lo, i en zui a ngai a nia, naupang nungchang mawi a nei lo reng reng. Hlauh leh hreh nei ang pawhin a awm lo. Rilru lamah harsatna eng emaw a nei a nih te ka ring rum rum a nia, ka ti a, ka hmuh dan dik tak pawh a ni. Engtin chiah nge maw in lo intih le, nang lah chu i lawm lo em em mai bawk si, a ti niah niah a. Lawm loh lam a ni lo, a awm dan hi a fel lo ka tihna zawk a nih chu, min hua a nih pawhin ka hrethiam lutuk, a nu hrawn ka nia, a dinhmun pawh ka thlir sak ve bawk alawm, a mizia leh chet dan zawk hi a ni buaina chu, hetiang hi a ni ang rual awm dan tur a ni lo, ka ti leh bawrh bawrh a, han sawi fiah chiam dan pawh ka thiam lo. A luhlul rual hi a ni ve tawh a tih a har ang reng khawp mai, an ni ang rual hi chu. A lan zirtirtu ka nih hi nitin naupang enkawl hi ka hna a nia, an zia pawh ka hre ve viau asin, Sangsangi hi chu a case a dang. Min en deuh vang vang a, a hrethiam zan lo tih a lang. Eng i sawina nge? a ti ta reng a, rilru lam dam lohna a nei niin ka hria, a nui deuh lek lek a. Ka uang lo a nia, i chik deuh a ngai a ni, Kan chhungkaw boruak vang pawh hi a lo ni thei a, a chhan chu eng pawh ni se a tlai hma hian enkawl a ngai ang, thu tak zetin ka ti a, min hnial hmel ka hmu lem lo. Ka va be ve reng reng ange tih a tho zui chu hau vak kher lo la, zil a mamawh zawk a nia ka ti leh a, min chhang tawh lem lo. A chhuah hnu chuan thawm a reh vang vang a, ka ngaihṭha lo deuh chu thawm dim deuhin ka va chhuak. Chhak lam pindana an ṭawng ri chu chiang mang lo deuhin ka hre pha a, ka pan hnai thuai bawk. I ti lui nge ti lui lo, a la na aw a ni. Khatin vin vak zel lo la, engmai hre chiang bik pawh a ni si lo, lo titu chu ka nu aw a ni thung. Ramhuai i pai te min ti a, hetianga min tih hi i phal a mi? Sang sangin a ti ve leh a, a ṭah aw leh ṭuau tawh. Phal lo e, mahse i dik lohna ah chuan ka ṭan lo ang che, i nu a nia, in lakah rilru chhia a pu lo, a thin i tirim a nih chuan ngaihdam i dil ve mai tur a ni, ka sawi awmzia chu i hrethiam em? Alana aw chu a muangin a nghet charh mai a, chhanna erawh a awm lo thung. In sual a nih chuan a zilh che u ang a, a hau bawk ang che u. In fel erawh chuan a duat hle dawn che u tih hria ula, fel deuhin awm tawh tur aw. I nu hi misual a ni lo a nia, nangmahni hi in pawimawh. Naupang sual chungah tumah an fel thei lo, naupang fel chiah in duat an hlawh thin. A ti leh charh charh a, ka tan chuan a lawmawm ve duh takzet, rilru pawh a dam huaiin ka hria. Eirawng ka bul a, ka nu leh Alana lo chhuak pawh chuan engmah an sawi zui tawh lem lo. Alana chu a inbual a, ka nun eirawng min lo bawlpui bawk a, ka lakah lungawi zan lo nge ni kan inbe tam lo khawp mai. Dar ruk burah zanriah kan ei a, dawhkan kan kil ho lai pawh chuan kan boruak chu a rit churh mai a, naupang ho lah in chaw an ei tlem si a, chuvang te chu aniang ka nu chu a tum bur reng a, a tute ho thawh hnuah. Zin san chi pawh in ni dawn em maw ni? a ti hlak a. Zin i tum em ni? ka lo tih chuan bungrua a zuk lak a ngai a, Kolasib lama kan chhungten an lo pui mai ang, kei ka hman dawn si lo a, Alana'n a lo ti thuai a. Kalpui i duh em? tih a ka zawh leh chuan I kal ve in naupang tunge awmpui ang, in inngeih lo nghal ringawt mai si a, ngaihngam pawhin min zintir dawn hleinem. A ti leh bul bul a. Khatiang chang te chu awm ve ang chu, vei zui chiam tur pawh awm loh kha. Alana'n a tih chuan, Sangsangi hi ka hruai ve zawk dawn em maw ni? Ka nu chuan a ti leh hram a. A pawi hleinem, a chak viau ang, Alana'n a lo ti mai si a, kei chuan engmah ka sawi ve tawh lo. Kum thar ni chu kan inkhawm ho leh dal dal a, zan lam pawh kan nupa chuan kan inkhawm ve a, midangin in an lo nghak thung. A tuk ruai ṭheh ni a erawh a la nah a duty vangin chhun lam chauh ka inkhawm a, zan lam chu inah meilum ai pahin TV kan en a, naupang ho erawh ṭhenawmte nau birthday lawmin an chhuak bo diak a, a khawhar thlak ang reng. Ka nu in min lo call a, Lo leng phei ta che u, hei i u ten ar an hem a, an awmkhawm laih laih asin, tiin lengah min lo sawm a, a la na ka hrilh chuan Ka chau em mai, hmun hma ka duh, a ti tlat a, ka nu chu be leh in kan theih loh thu ka va hrilh a, min lo hrethiam ve khawp mai. Sangsangin Kolasib-a a pi a zui tur chu Naomi'n kal ve a chak khawp mai a, a pi chu a dil thin a, mahse a pi chuan I awm loh chuan i nau a khua har lutuk ang, a ti tlat a, Sangsangi lah a phur em em thung a, tukṭhuan eikham aṭangin a inpeih at tawh. Naomi ti tau deuh chu bazar a duh em ka zawt a, min chhang tha duh vak lo. Thil tui deuh kan ei dawn nia, 5D te en i chak em? Ka tih leh takah chuan a phur ta khawp a. Baskin Robbins ah kal ang aw, William ah kal ve dawn em? A ti ta siam siam a, kan pathuma kan kal tur thu ka hrilh chuan phur deuhin a nau a va ko a, a pi te kal chhuak tur pawh chu a ngaihsak vak tawh lo. Sangsangi te pitu chu dar sawm velah an chhuak a, Alana motor-in driver an ruai a, an lo haw leh hun tur an sawi lo a, Ka nu chuan cham rei ve deuh an tum thu chauh a sawi. An liam fel hnu lawkah kei pawh ka insiam a, ka insiam zawh chuan Naomi ka ko a, a nau a lo inthlakpui ve mek a. Kan hman tep a lo ti lang lang a, anni pahnih hi chu an tihmawh hran lo. Ka biak pawh hian tha takin min chhang mai zel a, hun te han hmang ho tam deuh ila min ngaina ve thei maiin ka ring a ni. An inpeih hnu a kan han inzui chhuak chu nufa tak tak hi kan angin ka hria, rilru hian a pawm khawp a, nuam pawh ka ti. An unau chu inhnaih chetah kalin ka hmaah an inzui det det a, Kal chak suh u, motor en ula tih a han hrilh te chu a eng emaw tih nawm ve riau zel. A u, khawiah nge kan kal dawn a? William-an a tih chuan, Ice cream kan lei dawn, hmana kan lo hawn ang che kha, Naomi chuan a ti ve vat a. Christmas-ah engmah ka leisak ve lo bawk a, vawiin chu an ei chak apiang leisak ka duh. Ice cream dawrah chuan ka luhpui hmasa ber a, an duh ber ka thlan tir bawk a, a tui pawh an hre khawp mai. Puarna a tling lo em mai, thil dang ei chak in nei em? Ti a ka zawh chuan, Kei chu ka ril a cham lo, an ti ve ve a, kawng sir footpath ah chuan inhnaih deuh hian an ding dun a, an ice cream chu an ei mial mial bawk. 5D va en ila, ka tih leh chuan William-a a phur khawp mai a, Naomi erawh chuan a chak vak lo a nih hmel. Taxi phar tur ka zawng a, ka melh kual vel lai chuan Naomi tawngthawm chu ka hria a. Willy, a nu bulah sawi miah suh u, a nih loh chuan min hau hrep ang, a lo ti reuh a, ka va leh hawi zawk a, hnung lam min chhawn avangin ka en tih an hre lo. William-a chuan a chhang lo a, a u Sangsangi te lo haw hun tur a zawt let thung a. Ka hre lo, an awm rei dawn aniang, Naomi chuan a ti mai a. Api in a phone a keng daih a, phone en tur a awm tawh dawn lo asin le, Apan a phone hman a phal ngai bawk si lo, William-a chuan a ti nuah nuah a. Nuti, i tai hmang dawn nia, i nau awm reng dawn alawm, Naomi-in a tih chuan keimah min sawina a ni tih ka hrethiam a, ka hming a sawi dan erawh a mak riau. Ka hrechiang lutuk lo bawk a, a hming lam tawiin engtin emaw a sawi a, TF tih ang reng ka hrechiang chiah lo. Chutah taxi ruak lo tlan chu ka lo phar vat a, naupang ho chu ka au zui bawk. Taxi ah pawh chuan an tawng dun melh melh a, mi an ngaihsak vak lo a, ka va hawi apiangin an tawng zawi deuh thin bawk a, min hmaizah ve nge ni, min hlau deuh hmel an pu a, min en danah pawh min la nel teh chiam lo tih a hriat thei. 3D, 5D tih vel hi ka ngaina ve lo a, BP su nasa ka lo ni vei nen, ka lu te hi a hai hma khawp a, hetiang ka en ve hi chuan ka chau deuh nghulh zel. 5D chhuahna dawr bul lawk chu U Hruaia thianpa te dawr a ni bawk a, chutah chuan ka lo nghak a, an unauin nu pakhat leh a fate rualin an lut a, ka nghak rei ang reng. Ka nghah chhungin coffee no thum zet ka in hman a, ka puar ul mai. An lo chhuak chu an rawn khi chhuak var var, ka awmna lam an lo pan ve nghal mai bawk a, nuam an ti tih chu an hmelah a lang reng mai. A hmuhnawm em? ka tih chuan William-a'n a hlau lutuk a, ka kawr a pawt chhe tep alawm, Dino khan a seh dawn emaw a tia, a mawl a nia, Naomi-in a lo ti zung zung a. I mawl zawk, ka zun a chhuak ka tia, ka pah min zun tir teh a tum, pakhatin a lo ti ve hlak a. A zun a chhuak tak tak aniang, a ding khawr tut tut a, restroom lamah ka kalpui leh te te a, a lo tlai deuh ta bawk nen thil dang pawh tihpui tawh loin haw ka rawt a, kan inbul dawrah chips leh eng ilo kam ram vel ka lei sak leh bawk a, an lungawi ve khawpin ka hria. Thlen hnu chuan ka inbual a, eirawng bawl tan hmain a la na ka be bawk a, a lo haw hma tur thu a lo sawi ve khiah a, ka pa nen an inhmu bawk a ni awm e. Damlo a rawn kan a, min lo call a, ka han chho alawm, a damlo hming kha ka theihnghilh, a ti bul bul a. Ka pa chuan engvanga ko kher nge a nih chu ngaihdan ka nei thiam. Makpa doctor a nei a, a inti thei ve a nih hmel e. Chawhmeh ei chak i nei em? Bawngsa ka lo kang dawn nge? A tui hang haw pa chak awm alawm, lo chhum zawk la, a lo ti then a. Sangsangi te pitu pawh an thlen tawh thu a sawi zui a, keiin kan chhuahna lam te ka hrilh ve bawk a, rei tak kan inbe lo. Naomi tih tur hre lo tei kual sek chu ka au a, Pu run khi ang ka tih chuan a lo kal ve mai bawk a. Ka bula a lo thu chu eng eng emaw zawh pahin purun ka khehpui a, min chhang ve zel a. A sawi thui lo nain zawhna a chhang tha duh ang reng a, a nute chhung lam chanchin thlengin ka zawt. I nute inah chuan engzat nge cheng, in phei changin tunge awmpui thin che u tih ang reng a ni. A pi leh pu Arbi an awm thin, a pu chu office a kal a, a ti a. A ni, i nu inah awm ve thin em? Awm vak lo, a zin ngun a. I pu Arbi-a chu a rui thin em? Min melh zauh a. Ka dil chhut viau nain hmeichhe naupang an ni si a, ka ngaihtuah vang zawk a ni. A nghei tawh alawm, a rui ngai tawh lo, a ti a, pu Run chu a kheh zui mawlh mawlh. Hostel a inluh hmain riah phei lei tum angem? Ka tih chuan Ka hre lo, a pan a phal leh phal lo a ni mai, a nu hian min ngai ve sia, a ti zawi sep a. Ka lo dil sak dawn che em niang? A lo hawi chu ka lo nuih sang a, mak min ti deuh nge mawni tih tur hian min en a, ka tim leh ang reng. Ka zawhna chhang ta lo chuan A u lo haw hunah kan phei dawn, a pa hi chuan min enkawl hman tak tak lo a, inah a awm tlem sia, a nu bula awm hi kan tan a tha zawk, a pa aiin kan hmakhua ngaihtuah zawk alawm. A ti leh reuh a, ka ka deuh hau mai. Chutiang a ni dawn em ni? Ka ti let hu. Ka aw ah chuan nuih za vak lo aw a tel ang. Aw, apa hi chu zanah te hian a chhuak reng a, a hna chiah a ngaihtuah alawm. Chaw kan ei te, kan mut te hi a ngaihven lo a, school fee pek bak hi a hre tak tak lo. A ti leh ta zel a. Naupang rilru atan chuan ka ringhlel lo thei lo. Puitling tu emaw tawngkam sawi chhawng hi a angin ka hria. I pa chuan a ngaihsak lutuk che u alawm, zana min lo biak te hian in mu tawh em tih te min lo zawt chiah a, enge chhun a in ei te hriat a duh thin a. Chhungkaw chawm nan rim taka hna a thawh a ngai si a, kan vaia kan ei leh in tur te, in luah man te leh in school fee tur te a thawh chhuah a ngai a, ngai em em chung cheuhin a kal chhuak thin alawm. Zan pawh mu lo tein a duty a, a lo haw te hi a chau thin teh asin. Ngaihtuah ngai lo ang cheuhin ngai reng reng suh u, khawvelah hian nangni aia ngaihtuah a nei lo ang. Saw lamah in riah phei a phal loh chhan pawh a ngaih em vang zawk cheu a nia, ka ti sap sap a. Naomi chu a ngawi ran a, rei dawn a ngawih hnuah min lo en in, A nih, nang pawn i nui ngai ve thin em? a ti khauh mai a, min ti bang bo reuh khawp mai. Enga ti nge min zu? Ka tih chuan kan inei lo awm daih sia i nui ngai ve thin lo a mi? A ti leh a. Ngai ve teh reng mai, mahse i pa nen kan innei tawh a, hei hi ka in a ni tawh alawm, nangni pawh ka chhungkua in ni tawh a. I nu pawn a ngai ve tho che em? A tawng dan chu mei nei deuh taka min zawt a ni lo a, rilru thianghlim taka min zawt a ni. A nu a ngai tih pawh a hriat reng a, khawhar rukna nei te pawh a ang. Ngai lutuk ang, nute chuan an fate an ngai em em zel alawm. A pu run khiah a zauh a, ka lama lo nawr phei pah chuan, Kei chu kan in hi nuam ka ti ve lo, a nute in saw kan in ni zawk se ka ti. A nu hian court ah dil tawh se, min la daih se ka tia, au sang sang hian a duh lo zel a, a ti a. A hnuk a ulh tep in ka hria. A mitah mittui a de sar a, a mitmeng a sen deuh ram bawk. I u chuan heta awm a duh maw? A nu bula awm a duh lo aniang, William-a nen chuan kan duh. A pa hian phal sela chuan sawta school kal kan duh a, hostel-ah kan awm peih lo zawk a, a ti leh a. Hei hi chu a la na sawipui ngei a thain ka hria. Hostel-a awm an lo hreh ngawih ngawih a nih te ka ring a, chumi avanga an nute in lam thlahlel ta pawh an ni thei. Ngun taka ngaihtuah ngai thil a ni. Tunah chuan in nghaktu ka awm tawh a, i pa hman loh chang pawhin ka ngaihsak thei reng dawn cheu a, a nuam tawh dawn alawm. Mahse, ka bula awm i chak loh hmel bik e. Fiamthu deuh taka ka tih chuan, Chutiang pawh a ni lo, a ti ve vat a, min chhan dan chuan min ti lawm ang reng. Kei chu heta in awm chuan ka lawm viau ang, thil tui deuh deuh ei ho te, TV en ho te, bazar ho te hi nuam ka tia, khuta kan in thar tur lah kha a nuam dawn bawk si, pindan hran te pawh in nei thei tawh ang a, furniture mawi deuh deuh te kan lei ang a, in pindan a mi tur min lo pawt chat a, mi hausa fai ni tak tak a mi a ti mauh mai a, ka nui tep. Enga ti nge ka tih chuan. A u sang sangin gold digger a ti che a, a tia ka nui tawp chiang teh e. Mahse gold engmah kan nei lo tih pahin a mitah ka en ran a, a u hi chu a sual ve nih hi, a chang chuan amah chauh hi hostel ah dah daih se ka ti thin a, min hau nasa thei lutuk a, ka lungphu dik lo vek zel. A pi pawn i lung a chak lo a tia, in entir a ngai a tia. Apa bulah pawh a sawi a, inneih zuah a tia min la entir chuang lo a ti niah niah a, kan thil sawi a inpersan thui leh lutuk a, han sawi zui zel theih pawh a ni lo. Entir vat a ngai a nih chu, i pa chu ka lo hrilh nawn dawn nia ka tih sak a, min chhang zui tawh lem lo. Chumi tlai chuan kan pathum chauhin zanriah kan kil a, ka be deuh reng a, an mut dan tur te ka zawt a, Naomi'n a pi khumah an mut mai tur thuin min chhang a, William-a'n ka phone khawih min dil chuan Pindanai luh hma chauh aw, sitting room ai khawih thei ang ka ti a, a bu ve nghat nghat. TV kan lo en ho lai mekin Alana a lo thleng a, a inbual chhungin chawhmeh te ka lo chhuan sak a, ani inbual hi chu a han inbual rei lo thei khawp a, ni khatah vawi hnih a inbual ngei ngei thung. Chaw a ei lai chuan ka ngaihmawh deuh thil chu ka sawi chhuak a. Naupang ho hi Mary te inah phei tawh lo sela a tha in ka hria, helam hi nuam an tih loh phah mai mai thei. An nu kiang an awm tam vang hian nangmah an ngaihdan che a danglam ka hlau. I neih awm tam hman bawk si lo a, i awm lai ang tala hun in hman ho a tha bawk ang, ka ti dap dap a, min en deuh vang vang a, engtin phei chuan min hnial hran lo. Hna ka chawlh phei chuan ka kutah dah ngam la ka duh, ka ti leh a, a la ngawi reng. Hostel an awm a nih ngawt loh chuan heta awm sela a tha ang. Hetiang chuan an nu thlak hlehna an ngah lutuk dawn a, helam nuam tihna an nei tlem ang a, nang i awm tam si lo. Thil hrethiam rual an han ni chho ang a, hun hmanpui tam lo zawk na nana chu an rilru ah kan lang ru riau thei a nia, kan lakah vuina an la nei mai ang tih te pawh a hlauhawm. Ka han ti leh a, a hriatthiam theih dan ber tura ka ngaih angin ka sawi a, ka hriat ang zawng zawng phei kha chu ka hrilh duh lo. A thawk rimin a hah si a, buaina lo belh chhah sak ka duh lo va, inchhungkhur lam hi chu min ring a nih phawt chuan ka enkawl ve theih mai ka ring a ni. Naomi chuan hostel a awm a duh a, Sangsang hian a rilru thlak reng a, a changin a duh a, a chang leh a duh lo va, William-a hi chu a tih luih theih viau zel. A tih ve takah chuan Naomi chu zawt nawn leh turin ka lo ti vat a. Hostel a awm nge duh, heta kan hnena awm i thlan tir dawn nia, ka ti a. Hostel a awm duh a nih pawhin kei chuan ka hnial hran lo a, a nu bulah awm lo sela ka duh ber. Mary tawngkam neih dan tur chu Naomi thil sawi atang khan a chiang tawh viau a, a pa lakah a hel titih der chu a nih kha. Mut hmain a fate mutna lamah a va phei a, a va titipui ni ngei tur a ni. A lo let leh chuan khumah a rawn inthawlh vat a. Naomi chuan duh dan vak a nei lo, hetah pawh ka awm duh tho a ti nih chu Willia zawk hian a nu bula awm a duh a ang. A ti suai raih a, a lo sawi em ni? Ka tih chuan a pi leh pu ten an lo sawm a ni awm e, saw lamah a nutei fapa te an awm ve bawk a, kum tura duh vang te pawh a ni ang a ti leh halh a. Mipa naupang tan chuan a thlakhlelh awm duh khawp ang, kei pawn ka hrethiam khawp mai. Zing hma takah ka tho a, midang an lo thawh chuan thingpui leh a hmeh tur te ka lo chhawp diam tawh. Naomi leh William-a dawhkan rawn kil chu Vawiin chu ka chhungte kan va tlawh ho dawn em niang, in kal peih angem? Ka lo ti var a, an chak vak lo nge ni, min en deuh ren rawn a. Thil tui deuh deuh te kan va ei dawn nia, ka chhungten an hmu ve chak bawk cheu a, in lo kal duh angem? Ka tih leh chuan, Min hria ami? Naomi'n a lo ti khauh a, lu ka lo bu nghat. Va leng phei tak rawh u, ina tum reng chu a ninawm duh em mai, kan in a vawt bawk si a, i nu te in chu a lum nuam deuh alawm. Pa ber lo tho in a rawn tih vang chu nge ni hreh hmel an pu lem lo a, ka nu call in kan len tur thu chu ka va hrilh thuai bawk. Ka nu chuan, Chhun thil ei hmanin in lo kal dawn nia, i u Sena chhuah rualin thingpui hmeh tui hnai deuh te ka va lei hmasa ang, workshop ah a bike ka va lak chhuah pui lawk ange, a lo ti zung zung a. U Sena hi sorkar office pakhatah mi aia kal ve rih a, hna nghet a zawng pah reng bawk a, a hlawh a tam bawk si lo. A lak luh aiin a hman chhuah hi a tam zawk a, amah pawh a la inchawm zo meuh lo a ni. U Hruaia thung erawh bank-ah a thawk mek a, a hlawh a tam ang aiin chhungkua hian kan chhawr lo a, inchhungkhur ngaihtuahna tak tak an neih loh vang nge ni, ka ute pahnih hi hnem hnan pui vak tur an awm lo. Ka pa hlawh leh ka hlawh kha kan rin a ni mai thin a, ka nu hian pangpar a hralhna atangin a la lut ve nual bawk a, Chawmhlawm kan awm lo bawk a, khawsak nuam pangai tak kan ni ve thin. Alana ka insiampui leh te te a, Chawiin ei angem? a tih chuan kan haw har loh tur thu ka hrilh a, I nu in a sawm leh tho ang che u, in ei duh leh ka lo lam haw dawn che u nia, chanchin lo sawi la, a lo ti awlsam et a, min sawm ngei chu ka ring. A kal tur pawh kawt thlengin ka thlah a. Taxi a kal chu ka khawngaih ang reng. Ka scooty kha hmang an awm loh chuan la phei ila a tha in ka hria, a car awm loh chhunga a lo hmanah tal pawh. Dar 11 pelh hretah kan chhuak a, in kan va thlen chuan ka nu pawh a lo thleng hlim hlawl a, dawhkanah pangpar put a lo hung khat leh ṭun tawh. Naupang a hmuh chuan a lo be hlut a, mipa te hian a pa chhun a nih hi, hei hi a te zawk kha a ni em? A hmel ṭha reuh mang e, a u lo kal ve na nge? A ti zung zung a, a che bai nghal thuai bawk. Enge a lei ka zawh chuan cake ur mai ila ka tia lei tur a vang lutuk a, a ti a. Naupang ei tur chips leh theitui vel chu a lei teuh a, cake ur a thiam bawk a, ei lohna a lo rei leh deuh tawh nen ka hnial lo khawp mai. Ei tur kan buaipui hmain green house ah kan han chho a, naupangte pawn nuam an ti ve in ka hria. Strawberry rah ning nawi awm te chu an lo a, an nui ve hak hak reng. Kan chhuk leh hnuah ka nu nen cake ur turin kan inbuatsaih zung zung a, naupangte erawh TV en pahin thutthlengah an mu dar dar a, William-a phei chu a lo muhil daih a, ka nun a thla muang khawp a nih kha kai tho duh suh, nui chungin a lo ti a, Thingpui in tur pawhin kan kai tho duh ta lo. Ka rin ai daihin in innel hmel hi a, an fel riau alawm hei, an nu tak tak te pawih ang alawm. Ti a ka nu min fiamna chu ka nuih liam mai a, a bulah hi chuan boruak chhe lam hi thlen loh hram ka duh a, Sangsangi awmdan te kha hria se zawng a khu leh ruai tawh ang chu. Mi hi a ngaihtuah em em reng a, hreawm ka ti em tih ringawt pawh hi min zawt ching tawh. Dar hnih velah U Sena a lo haw hlawl a, Pi te an zin a, tih tur a awm si lo a ka lo haw daih, a rawn ti lut phawr phawr a, a tawng thawmah William-a pawh a lo harh a, an pahnih chuan thingpui ka siam sak nghal a. U Sena hi chuan naupang a ngaina bawk a, a be sawm peih khawp mai. William-a pawn a ngaina ve nghal reng a, thingpui in pahin an inbe bawrh bawrh reng. Damian-a'n a lo be tawh che em? TV hmaa ka thut laia a rawn tih chuan kan la inbiak leh loh thu te, a hmel pawh ka hmuh leh tawh loh thu te ka lo hrilh a. Hman deuha an lo lenkhawm lah khan a rawn tel ve si lo a, Mizoramah a awm lo a nih te ka ring kha a nia. Delhi-ah chhuk leh tawh ka lo haw mai mai tawh lo ang a tih kha a la na ve khawp mai, a'n ti zui a, a teh tawl thin hian. Hmeichhe thianingah kha tihpui ta hlum che ka tih chuan a lo ner nak a, tihpui lam pawh ni lo, hmu zo lo pawh a ni bik lo va, ngaizawngtute chu a nei ve reng alawm a ti leh a, mi hi a puh deuh reuh ni tein ka hria. A leng si ner anga ti nia ka lo ti leh chu min chhang zui tawh lo. Dar thum pelh ah kan haw a, Alana pawh ka va hrilh leh thlap a, ka nu in naupang ei tur a lei ho kha min khai haw tir a, in thlen tir atangin an ei mial mial a, zanriah an ei peih pawh ka ring lo. Ka ei rawngbawl lah chu ka luak a chhuak ut ut reng a, vawksa rep rim te chu a thang riau hian ka hre mai a, tui dehna ah ka va uak leh ringawt thin. Ka inchhut neuh neuh a, a hun ve tawh tho chuan ka hria. A lo nih ngat chuan tiin ka phur ru khawp mai a, ka luak rawn chhuak leh thin pawh chuan ngaih a ti tha telh telh mai a ni. Eirawng ka bawl sawk sawk a, Naomi chu auin, Damdawi dawrah ka va kal lawk dawn a, lo chhuak miah suh u, ka tih hnuah ka kal chhuak zui a, kan awmna atang hian damdawi dawr chu hnai te a ni. Test kit chu panga lai ka lei a, chiang lo leh lang fiah thei lo chi a awm thin tih ka hriat vangin a in ang loin chi thum ka lei bawk a, ka let leh lam chu pheikhai a zang duh khawp mai. Kawngka bulah Naomi a lo ding a, ka thil lei chu mak ti deuh hian a lo en a, Enge a, i dam lo ami? Phawk ang reng deuh hian a ti a. Hei hi maw? Test kit chu ka phur a, nau pai leh pai loh test na ania ka inring hlel ve deuh a, ka han test ange aw. Nui chunga ka tih chuan min en ran chungin lu a bu zauh a, bathroom lam pana ka kal chu min lo zui ve zel bawk. Kit chu pathum ka la chhuak a, pahnih dang erawh ka la rai loh palh hlauh a kawl that ah ka ti a, pathumah chuan a chian theih mai ka ring. Chutia ka buai mawlh mawlh lai chuan naute chu awm em? Kawngkhar pawn atang chuan a lo ti reuh a, ka nui kar kar. Ka en dawn mek e aw, engtin nge i en dawn a? Hei test kit ah hian ka zun tlem ka far ang a, rinsen pahnih a lan chuan ka rai tihna a ni mai, nui chung chuan ka ti a. Rinsen pahnih chu a lang em? A lo ti leh. Lo nghak lawk, tiin ka che zui mawlh mawlh a, ka zun a chhuak mang bawk si lo a, ka nghak rei ang reng khawp mai. Pakhat lah chuan, A lo lang tawh em? A lo ti ve sek a, ka han nui leh ringawt thin. Lang sei ti em? Ti a ka zawh chuan Kan unau a ni ve dawn tiraw, kan pa in ang angem? A rawn ti reuh a, ka nui huk. In ang chiang mai, i thisen zawmpui tur a nia, i lawm nge lawm vak lo le? Min chhan dan ngai changin beng ka chhi ran a, a ngawih deuh vang vang hnuah, Lawm, mipa ni se, a lo ti a, a tawngkamin min tih lawmzia chu aw, ngaihtuahna lah a kal thui na rawh e. Ka test result ka han en chuan rin pakhat fiah lo deuh chauh a lang a, a khawi mah chuan ka rai thu min hrilh hlawm lo. Bei ti dawngah tal tiin pakhat chu ka han test tha leh ngat a, chutah phei chuan eng rin sen mah a lang lo. Min ti hrilh hai ang reng zawk khawp. I zo dawn tawh em? Naomi-in a lo tih chuan ka tho sawk sawk a, chawp leh chilhin ka phurna a bo vek mai. A, Nai, naute chu a la awm rih lo a nih hmel hi, ka ti ban char a. Tinge? a rawn ti chu chhan dan a vang ang reng. A la hun lo a niang, ka ti ringawt a. Engtikah nge hun ang? a lo ti leh khauh a, chu zawhna kher chu aw. Ka hre lo le, hei chu Pathian thu thu a nia, a tul a tih hunah a lo awm mai turah ngai ang aw. Tha deuh chuan ka ti a, kawngkhar chu hawngin ka chhuak zui bawk. Chik deuh hian min lo en a, a nuam duh vak lo. Ka zak nge ka inthlahrung pawh ka hrethiam chiah lo. I en ve chhin duh em? Ka ti chu a lo aw vangin test kit chu ka hmu a, a hman dan te, a result lo lan dan tur te chu ka hrilh a. A hrethiam ve aniang chu a bu ve nghat nghat a, la rai rih lo mah ila ka lawmna tawk chu ka hmu ta tho in ka hria. Naomi hian chhungkua tak tak kan nih zia a nem nghetin ka hria a, ka chunga a rilru chuan ka thinlung a hneh a ni tih ila a dik ber ang chu lung a ti awi ve tak zet a ni. Rampui ka call a, ka in test chungchang chu uang deuh hian ka va hrilh a, a ni lah pek chuan thawhrim deuh a la ngai a nih chu, kan doctor a lah a night ngun bawk si a, a service a chhe awm mang e, hmanhmawhna chang te a hre ve ngut ange maw chu. Tiin a nui hawr hawr a, ka nui a za vak tawh lo. Ka rai vat thei lo ang tih ka hlau riau, a hma a ka hlauhthawn sa a nia, fa pahnih pathum neih ve duh phei chuan pasal neih tlai hi a lo fuh lo a nih hi, nang pawn nei vat la a tha ang, ka ti a. In lo neih loh tak leh kha pathum in chhawp sa tho alawm nang ni te chu i hnung ka rawn zui anga, pathlawi fa nei tawh neih ve mai teh a nia ka rilruk ni, fa neih ka lo chak ve em em hleinim, a ti a. Kan ngaihdan inpersan zia chu aw. Pasal i han nei chiah anga i la hrethiam mai ang. Nupa min phuar nghettu chu fate hi an nia. Mipa rilruah hian an nupui te aiin an fate an lian zawk mah a nia aw. Kan pasal ten fa hmasa an lo neih phei chuan lang bik riau a inhriat a awl lutuk. Fa ka hrinsak ve thei lo ang tih hi ka hlau ngawih ngawih. Zung ka kaih ve thei lo a nih chuan ka mal dawnin ka inhria. Ka ti duah a, ka la ngaihtuah ngai loh thil te a ni ka sawi chhuah ni. Mahse, ka hlauhthawn leh ka rilru dik tak a ni thung. Lungngai lo la, a la hma alawm, in inneihna pawh la rei lova, beidawng nghal mah ta che, i pai ve vat mai ang. Thu tak deuhin a rawn ti ta a, kei chuan, Ka kum i hriat kha ka naupang tawh lo, ka hlauthawng sa reng tawh alawm. Ka ti ve thung a, min rawn hnem mawlh mawlh mai. Kei aia upa naupai a hriat hnem thu te a sawi a, lungngai lo turin min hrilh mawlh mawlh a, rilru pawh a nuam ve leh deuh. Chumi zan chuan mut hmunah ka pasal chu ka sawipui a, Fa hi nei thei lo ta ila engtiangin ngei ngai ang? ka ti tawlh a, ka thil sawi chu mak a ti deuh aniang min en rang khawp mai. Enge min zawh chhan? a ti khauh a, zawh chhan dang vak pawh ka nei chuang lo. A rilru ka hre chak a ni ber. Vawiinah ka inringhlel a, test kit te ka va lei chuk chuk a, mahse ka lo rai lo a, ka tih chuan min lo kuah nghal hlun a. Hun a la tam alawm, lungngai reng reng suh, Rampui sawi ang chiah khan a ti ve a. Ka upa tawh sia ka pai ve thei lo mai ang tih ka hlau, zawi deuh taka ka tih leh chuan fa neih duh vangin ka nei hleinem che, nangmah ka duh vangin alawm ka neih che, lo pai thei lo pawh ni la engmah a danglam chuang lo ang, dam chhungin ka bula awm la ka duh ber, fate chu hei pathum lai kan nei tawh a, ka duh belh lo tihna ni loin nei thei lo pawh ni la ka vui lem lo ang a ti charh charh a. Min hnem tum a sawi a ni tih ka hre nain ka rilru chu a na ru hle lui a, ani chuan a duh khawp a hmu tawh a, kei ang hian a duh ve ngawih ngawih lo ni a ngaihna te ka nei. Pakhat tal neih ka duh ka ni ti leh ngawt a, engmah sawi loin ka biangah a rawn fawp a, min kuah hlu hlu a, rei vak loah a muhil zui mai bawk. A muhil hmel chu ka en reng a, ngaihtuahna a vak kual nasa ngang mai. Fa nei ve ila chuan nuhrawn chauh ni tawh lovin a fate nu tak tak ka han ni ve ang a, Sangsangi te unauin min en dan pawh a dang ve tawh tur tein ka ngaih ruat a, ka muhil thei lawk lo. Ka nu te chu kar hnih dawn an cham a, an cham chhungin Naomi leh William-a te nen nitin kan inawm a, chhuna ei tur han siam ho te, TV en ho te leh bazar ho te chu kan nitin hun hman dan a ni. Tum khat chu ka nu in min rawn tlawh bawk a, naupang ei tur a lo ken sak teuh a, naupang te pawn an nil khawp mai. Naomi nen pawh kan inngaina telh telhin ka hria. Ei chak a neih te hian min dil mai zel a, a pi leh a pan ei an phal vak lo nipnawi te hi ka lei sak fo a, a thil min dil ang han tih sak loh hi ka hreh thin. Inngainat tir ka duh luat vang te pawh a ni ang chu. Kar hnih chen zawn an cham hnuah Sangsangi te pitu pawh an lo haw ta a, motor lianin bungrua an lo phur haw teuh a, a zan a zanah in thar lamah kan zuk dah lut hlawm a, kan buai nghal chuk a ni ber. Kan inluah lai chu a neitute hnenah kan insawn tur thu kan hrilh lawk tawh avangin luah tur dang an awm leh reng tawh a, keini pawh a rang lama inthiar chhuah kan rilruk a. Kan insawn ni atan sawrkar chawlh kan nghak bawk a, ka u ten min rawn pui an duh vang a ni. Sangsangi lo haw chu a zia a zawi ang reng khawp a, a mi en dan pawh a dang deuh. Engmah sawi lem lo hian min en leh vung vung thin a, ka melh ve leh a hawi sawn daih a, mi pawh a be tam lem lo. Naomi nena kan innel tan leh kan inbe tha deuh hi min en chik ni berin ka hria. Chaw ei lai te hian min lo en leh kur zel a, kei lah in a nau ka duatna hi ka ti lang ve deuh bawk a, a chhan pawh min nel ve sela, Naomi ang hian ka duat dawn tih te hrethiam sela ka duh vang a ni. Ka hna chu ka chawlhsan ta a, fa neih lam ka rilru ah lian bawk nen, ka lo pai ve thei hlauh a nih chuan in lama hun hman ka duh zawk ka ring a, rilru a dam khawp mai. Ka nu ang deuh hi ka ni ve a, Fate tan hun hmang ral ila, chhungkaw hlim tak din ila, ka nun pawh nupui tha tak angin hmang ral ila, dam chhung tawi te ah chu bak a thlak hlelh tur dang a awmin ka hre lo. Ka nu pawh hian U Sena a pai tirh hian a hna a bansan a, ani phei chu sorkar office ah hna nghet a neih lai a ni nghe nghe. February thla ah intharah chuan kan insawn thla ta a, ka u ten min lo pui a, Pa berin hna a chawl ve thei si lo a, ka nu hoin kan buai thin khawp mai. Fa ka awh thu ka sawi vang kha aniang Alana hian min kher zual a, a duty loh zan hi chu kan bawh pelh meuh lo. Chuti chung chuan rilru ti hah lo tur leh fa nei lo pawh ni ila a lungawi tur thu hi min hrilh ziah thung a. Min hnemna thu a ni tih hre mah ila nei a duh thu sawi sela ka lawm zawkin ka ring. Zan khat a duty loh zan chuan inah kan awm kim thap a, naupang ho mu tur chu pindana an luh hnuah pawh an bengchheng ang reng khawp a, hmeichhe naupang pahnihte chu an inhau ni maiin ka hria. Va ngaihven teh, ka nun a rawn tih chuan Alana chu a tho vat a, kei erawh thingpui siam turin choka lamah ka phei a, pindan lam thawm chu a reh nghal mai bawk a, Alana phun bul bul thawm bak chu hriat tur a awm lo. Thingpui ka va chawi phei lai chuan William-a khan damdawi ei lo tlatin ka hria, ka nu chuan a lo ti zauh a, Ka va zawt ange tih leh kal ka rual a, an pindan kawngkhar hawn mai ka tum chu an tawng thawm vang chuan ka tawp leh rih. Nau ka duh belh lo nei tawh suh u, pawr ang reng zet a titu chu tu dang ni loin Sangsangi ngei a ni. I nau ve lo anga ni mai alawm, Naomi-in a lo ti zat a. Pai pawh a la pai lo e a, ngawi mai mai rawh. Sangsangi bawk. Mahni ah pai tep ka enpui vek. A lan ah a lo nui hawk a, Sangsangi a lo teu khawp mai. I mawl a nih kha, engmah i hrethiam ve lo, i ah em mai, a ti bawng bawng a. A pan a lo khap chung pawh chuan naute an neih chuan a pan keini aina duat dawn ka hre vek, keini chu fahrawn kan nia, a ti ta reuh a. A pa chuan a beng nge a pen zawk ni? A na a tih ri in a zui nghal. I tawngkam hi ka helh thin khawp mai Rinsang, i rilru te hi a chhe zek mai a, sim hmak ang che. Ka pasal chu a lungawi lo hle tih a hriat thei. Sangsangi insut faih ri in a zui a, Lo kal teh a pan a tih leh chuan min kuah bawk suh a lo ti teuh hlar a, ngaihthlak pawh a nuam lo. Kalsawn mai ka tum tawh lai chuan Khawvelah nangni aia duat che u ka nei lo, ka nei bawk hek lo ang, keimahah chuan number one a lumin ni. Ka pasalin a tih ri chu ka hria a, chutah Sangsangi lo tawng lehin, Nu ETF-in fa pawh nei se min duat zawk dawn em? a ti a. Keimah min sawina em maw ni le? Duat zawk dawn, nangni aia duat ka nei dawn lo. Ka pasal tawngkam kher kher chu aw, naupang bulah leh nghal. I duat zawk lo tak tak ang maw, i duat leh si vaih aw, Sangsangi leh bawk. Duat zawk lo ang, ka duat ber ang che u. Thawk ka la hawk a, ka zawi nghulh mai hian ka hria. Thawk ka pik a, ka rilru te chu a na deuh dawn dawn mai. Hetiang rilru hi put ka duh ngai loh tawp kha a ni. Nu ETF hi chu engtihna nge? A la nana tih chuan ka sawi peih lo tih ri in a zui a. Naomi zawkin lo chhangin intifel tihna a lo ti zauh a, ka pasal nui hawk hawk ri chu ka hria.